atluk zing khua alo var chuan school te kan kala school kal kan hole chuan chu thlasang hlom zet mai chuan ka in chu lo la chua san reng lo mai chu ni in chutia ka ina kan hanin tong le tamai chu ka thin rima lo na ai ma chuan thin rim na chuan mi hne ta a kan chua cha le tamota idu isoya ka ti sak don che ni lom ni ngati nge helai hmuna hian ni lo la om engwangin nge mamo ila nai ka tia ani chuan ka pui don che ni hei ni ka chua san don lo I chui chua ma chui bula hin ka cheng ve do na ni atia kai chuan engwangin mo mi ten an frianga kan mual pho mai nga sin ka tia ani chuan tu man kai hi min hu ve thelo nangma savin ni min hu thai atia chutiang taka thin rim le lung hnura ko om chu tlem chuan ka zia dewa kan hanin biak tak nu chuan thin rim na le lung ngai na in ning tuam viau ma se chu thlasang chu mel train room ka ti me meya amak po ka ti thlasang zu na hian ka uwa yang ti te hlavin ka in ngei tua ka ngei tua na chu bing but maya ai velte ka lo siam do na mi aron tia kai chuan lo siam ro khai ka thil chui chu kan tran do na nge ka tia an thi chan te ngei to in engwanga a thian nu chu that nge nia ama chu thattel ve kher nge an ni ti te ngei to na kalbing lai tak chuan ani chuan heti hian min ron ti le a I ngei to kha ka hria min tha chan ka hria lo wangin ania min chui chua sakro kan ti na chan amai ro chu in chui na hian kong tam taka pui theina che ka nei nge yang atia kai chuan eng tin nge min puyang nang thla mai hian ka tia ani chuan helai in hi chung thil thlen lai chuan hi tiang a building hi ni lova asam type in mal din chete mai nia thenum khoveng te pai tu man lo om lo amai ro chu kan thenu mai hian kha thila thlen nu khan building lian tak mai ron ding ta khup maya he in ngei po hi sak thatania anei tu po hin thak ta he thil nen hian in zom na nei ka ring tlatani mun natakami thil chui tum su I then om khoveng te in luana bul te a hian in nam hnoi na nei le he thil hre ve hian om nge ka ring tlat chu wangin heng te hi chuila ngai tua la thil har salo te ania I chui chua mai thai kan ring ani atia churam huai chu makkatia a fing box si chuan min bara khai em maya ram huai duom tak mai ni hi te kan ti le ringot thina ani la chuan ram huai tri tin mi tri su ati ve tlat mai si ani le eng tri tin nge ka tri tang che ka tia heina ka om chungi chuan in pu tri tin mi tri ro ati ta a eng tin nge o niang kan tia ka ru ru mang em maya ni pui tri ta bai sei tlat mai si kaila in ram huai ni pui nei chu ka du lo na sa mai si ya ka ru phili boi ta em maya tin nge ram huai ni ka nu pui tin ka tri thayang che kan tia ani chuan ai vel bol eng kim ka zaya khoi muna po ka zai em veka nu puya ta na tlak kania amai ro chu nu pasal kana ma in fam ka chang ta sia chu wangin pasal nei hi kala chak ve me ma khongai takin helaya ka om chung tal hi chu inu pui ti tin mi ti thra mang che atita a kai chuan ani le nu ai rel bol chu zau to em kan tia ani chuan la zau lo deu an tia ani chuan zau thoila choti aila thenum khowenga te hian nge rin hel tu te omem kan wak chuak chinange kan tia ani chuan an ron siam soka thangnang te mai an te rotuai te an ron chopa tleirol bu he rol ka diboka kai nem ngang mai lai pong zo khopin kan aya ka bu du em wang thon ni po chon mak mi ti le maya
he khovel hring mi zinga hian nang me ma choi hi kala hmulo an tingot maya keila chuan fit po ka fit alom te kan ti fiama kan nui dun takur ko maya zona pakhat ka nei le tlat kan tia ani chuan enge min zot la an tia kai chuan khatia atira iron in lara Peter trap ri anga in ron siam kha kha nula dik tak ila ni sia eng wangin e Peter trap ri kherai ron tra ni kan tia ani chuan Peter trap hi ram huai trap ri a chuan a hlom bera naute trap te nula trap te chu thil hlom tak ani lo thai chu wangin a tira khan min hlau phot la min hlau phot lo chuanin ka thil du hi min ti hlot len sak lawang ti ka hlawa min hlau phot la chu wangin ka thil chui tu nai te min chui sak thai kan din a wangin I hlau tu nge in Peter trap ri khan ka ron trapani an ti ta a chu ram huai fin zia chu mak ka ti in ka hau mai iwan fing em ve kan tiringot maya ani chuan ram huai fing lo an lo an tiringot maya chutia chote kan han ai fel nu chuan bathroom a kan in sel chu ngoi rengin bathroom a chuan thla tan na chu alo lut ve a min lo nui le ku maya awa mel cheve an tingota enge mel chia chu kan tia ani chuan sai chi po ni lo an ti le ringota kai chuan I mel chamu kha I dam chunga I mu to ngai lo thil ani kha kan tia eng mel chia ma kala mu lo ka mu chun be chun mel tha thai lu tu an ti ngota he thil mel che tak hi Christian chung ko din na thil poi mo tak ani loi si I te kan ngai to a ka khita vura ba room tang chon ka chua ka thedum ko venga kan leng lut kwala rin hel turo mangreng ka mutalong mai Peter putar nuvalai pavalai vek ania kausan le khutla nga in mang tak vek an ni mai si kan nu chui na chu abang bau ta le ti kan ri a kariru ngai to na kalding be maya eng tia ti ching e muni don le kan tia ani chuan lungai ma ta che in pui ko ma lom eng kin ma ka puyang che a chui po hi kan chui vek anga nangman ka ti thai lo chin thla in a ti thai lo chin hi a ve a chu wangin in ti chun zom ve anga chu tiang ka ti thai lo wa te chuan I pui na te ka mo do na chu wanga nang hi mang tang khai ka ni a nang chu he lu tu khi fin vak hi kan ring lo rim I chui thai poi ka ring vak chong lo wa cho he fingan ngai lo ti te chu ka chiang ve em ti in an lui vura